Hei Pu Buaia, Pu Zabuaia Tualpui South ih pa hei a kum pawh tam ve tawh khawp mai a ih mahse Pathian zarah a hrisel tha thin a, a lawmawm a tunlai hi a na bet reng mai a ih hei a zia lam chu pan ve deuh tawh in kan hria a kan lawm hle mai a chuan thil pakhat a ni hi tawnhriat hiangah a thil pakhat kan zawt. Lawk ang a, a tul ni la kan inzawt zel ang a. I ramhuai hmuh dan kha han han sawi teh lawk le, i ramhuai hmuh tawh kha dan kha i hmuhna hmun te. Ai ramhuai maw? Bazar hnuaiah te kha i hmu tawh alawm i kha. Eh hei bazar hnuai maw? Aw han sawi teh. A ka pu ni maw kan pu ta ni mai a. Aw. Kha kha mau kan sat a leh ka chuat tur hi nia. Khami leh kan mau kan sat. Hnang tur aw a mawng zawl a hling khang pawn kha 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 thang tung hmun a hmuh a ni a ni lo khang hu hmun a hmuh a ni va la rawh te a ni a ni lo khi hling pawn a ni khi ka tia a ni khang hu a ni ka va la a riak lo a ka va la khami ka rawn chho tak kha hei an rawh. Rinkhang a nih hi. Ka ti a, khami ka ti kha a han hnim a, khang hu ring khan a maw zawng mai si lo a, tikhan khati kan han chawl kha hnang tur kha nal ka sat chho nghal a, kan hlai lai te kan thawm reh lai te khanin an lo kal a ni. Ramhuai te lasi. Lasi a nia. Thawmhnaw a ha em? Ha lo. E ani le a zah mawh te i hmu em? A zah mawh te pangpar an bel. Pangpar val lian pui an bel. A lang lo lai lo. Aw. Ni chu. An te ra chu a lang chiang chu ka lawm. E e aw. Pa pawh pangpar bel hmiah. Aw. A mang kai kak ta lang vek tho. Aw e. A dik ang a awm ang khawp mai a nih duh hmel a awm ang chu chu in hmu rei em in hmuh phak ah awm rei em awm rei lo rei lo a kan awm rei lo ke man mau kan te na kan kan hmu te ka pu kha hai pe khan beng a tuam ani kha te tuam lai tak mai kha kha chu ka tuam ve chuang lo va min rawn rel a. Kan thu ta rei chhun ang chiah khan kan thu a ni. Ti hian a chen he chung chang hi kawi a ni. Khuta kha putar leh naupang an awm a ti. A sir zawng khan an kal ta ri khan an kal ta pipa zak hnuaiah khan hmeichhe bar a rawn a kal tlang ta engtin mah min ti lo. Kene pawh tin mah kan ti chuang lo a. A kan thlir liam vem. Kan thlir liam a kan haw ve thei reng. A nih leh sa hei sakei te, savawm te, sa hlauhawm hi awm hunah i hmu i nei em? Hnaih te ah i nei tawh em? Sakei, savawm sai sakei a, sakei sa kei ngai lo. Ai ni lo, i hmu tawh em ramhnuai ah? E, ramhnuai chuan savawm che ka hmu a, sakei ka hmu lo. I hmu hnai em? Ka hmu ngai lo era. I hmu hnai em? Hmu hnai lo. A hla deuh ah maw i hmuh? Hla deuh pawh ka hmu ngai lo era. Savawm chu nia. Kan ram chu ka la hmu lo era. Savawm chu i hmu tawh em? Hmu tawh e, savawm chu ka that tawh lo. Engtin i thah dan chu? I thah dan chu? Ka thah dan chu vaimim tlang himi Khangpui lui ral lehlam kan nei khan vaimim tlang kha Ka hawng a, ka vai mi kha tlan a kau a leh kau tlan chu lo dun ka vawm a ni. Lalhmana pa pawh khan a vawm a. A ngam pa lutuk a, inah ka hawng a thir hrui ka la ni. Hei liang chuan a chiang deuh hi. Pungpu chuai ram kung a awm a, tah chuan ka thlung ta ka val ta te khan. A rei tawng chu rawh. A rei tawng khawp mai. Lalhmun pa pawh a la chak alawm. A awk a ni, nghawngah hian a awk ta. He kawr ka cheng hlawm a, Lalhmun pa kha, Khai le, savawm sawi chan ang le, ka tu rawh, a savawm a kar a mai mai, mi te sel ni. Dawr la ka tlan chho leh vang vang a, mau ro leh mau ring ka sat a, thawk reng ka rawn ni. A lo hawn ah chu ka rep teuh vek ta, lu chiah ka buatsaih dawn. E a nih leh thla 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 hi hriat i nei tawh em hmuh i nei tawh em? Thla Aw. Thla lampang hi chu ka hmu ngai lo. Thawm hriat tih te. Nga hriat pawh ka hre ngai lo. E. Hei keimah nih thla ang hnu maw? Aw. Hetiang hi chu ka hmu ngai lo. Aw. Ni chu chuan i enge Thangthlenga kha sateli awk tawh mi? Thangthlenga? Aw. Dawt dawt. A ni le. Tu pa nan mam siam na mai mai lawm. A ni le pakhat kan in zawt lawk ang. I enge hei Thla ai tih lampang hi hriat i nei tawh em? Thla ai a? Aw ai, thla ai an tih hi. Thla ai ka va hre ngai lo ve. Aw. Ka hre ngai lo chiang. Umm. Awle e. Ka hre ngai lo. Chuan i savawm i that tawh a, i ramhuai lasi hmu tawh bawk. Ramhuai chu lasi chu Chu cho pawh hnen em. Ngafar kan ve na ran al ro ka zawng a tlang ah. Nula seki kual kar kar ah thu van mai a. Ka tan peng a. Kan hei tho a. Bir ro bir ro se sia le phiang a te bir ro tin hen a ku te ra vai nen. Thingluang hnuai ka bir ta daih a. An sial kha rak kal ta daih reng. Sele ah chuan a chuang a. Aw a ke kar ah. Hemi a lu ke kar kual pup. An ke kha ta la chuan ani chuan ani chuan sial la chuan duh deuh lam an hman mai. La si la chuan. A kal liam thleng chuan a chuang reng mai a ni maw. Mahse ka hmuh khan sei dan awi ngem aw ka ti a, mahse ka sei kam lo ni. I hmuh kha an hmuh ve lo chu an awi emaw awi lo maw i hmuh tlat si chuan tiraw. An awi an awi an awi a khai i mitthla mai mai aniang ti tu ta ten Jaipur kha min dawn a maw kha vang ka sei ngam lo. Tu pawh kan haw hnu pawh ka sei ngam chuang lo a hnuah daih in ka sawi ni. A lawmawm lutuk hei inkawmna tha deuh min siam sak a maw? Ni dangah i lo inngaihtuah la, tha deuh min hrilh leh tur i ngaihtuah dawn e aw. Aw la hei ka channel mi tam tak min subscribe sak tawh a, ka lawm em em a. Hei Ngawsar Masela te hman hmuh alawm. Min la subscribe ve lo te khawngaih min subscribe sak turin leh like te comment te min han pek sak zel turin kan ngen chu ni e.